Christian Vandram kung zo thu bung som parukna. Tin kamumanga chuan an pahnia chutia an kaldun zel lai chuan rin oma chu han hoya an pia hladeu fea chuan mi pakhat kal han hmua a hming chu dang nala ani ama chu mi sang tak ani a hmuna en ai chuan ral khata enin a mel tha hle in a langa rin oma chuan chumi hne na chuan hetiang hian thu han soya kachian khoya ngei kaldon Vandramai kaldon emni a han ti a oni e chuta chuan ka kaldon ani dangna la chuan a lo ti a rin oma chuan a that chu thatakin in pol hawangu o ati a dangna la chuan in pol tuke a in chana ka om ange ati a ani local role ikal ro lang u khai kantana so tur thuka chang isoi hawang u rin oma chuan ati a dangna la chuan thil tha chu ine na po tu hne na po ka du zong ani fo thin reng ani hetiang thil tha ti du mi ka tok fu che hi ka lom ngot mai mitam takin hetiang thil tangkai tur soi hi an du lova engma a tangkai leilo tur soi te hi an du zong ani zoka chutiang chuan ke zong mi ti lungai thin ani ati a rin oma chuan chu thil lungai thlak tak ani reng ani mishingin kan leile kan ka pathian chanchin soinana kan man aliama thil ro pui hi enge om ati a dangna la chuan ithu soi zong hi thatak le dik taka isoi awangin kami du zong tak ini pathian thu soi alo aliama thil tangkai le nom enge om mi in thil maka te lom na nei sela enge nom na chuta chuan om mi in chanchin soi te le thil mak te chin chia na te hi a soi du zong ni sela chutiang thil zong te chu pathian le khabua mi anga moi le mak khoya nge a muang ati a tin rin oma chuan chu adikani nima sela kan thoka chang soya hian kan ta na thaber tur enge kan hmu thei kan ngai to tur ani ati a dangna la chuan chu alom ka ti reng ni chutiang thil soi chu atangkai ber ani alom hetiang thu soi hian mi in thil tam tak an zir thei ani khovel thil mai te po hi azir theya vanlam chanchin te po azir thei bok hetiang hian pian thar tul zia le Krista fil na te azir thei chunglo po chu sim na te rin na te tong trai na te tuar na te po azir thei bok ani hetiang hian mi in thutiam ro pui takle chanchin tha ama thamwan nan azir thei ani tin thil ti thalo te le thudik adik ti an hretheya mi finglo te po an zir tir thei ani ati a rin oma chuan chung chu adik ngot mai heng thu te hi min shil awangin kalome ati a dangna la chuan hetiang an ti lo awang hian mi tam takin an tharau tan chatuan nun na chu an shilova a thlak takin dan thu hnuaya an oma chutiang zongin tu ma in vanram chu an chang thei lowang mitlem te chawin chutiang chu an shia ani ati a van thu sha na chu pathian thil pe kani a mishing thu soi awang ma in an hmulawang rin oma chuan ati a dangna la chuan chung te chu ka shevek ani nima sela tu ma in wana mi pek ani lo chuan engma an hmu thei lo an thil ti awang ni lova khongai na pe kan ni hemi hi adik ti entir na turin pathian le khabu thu tam tak entir theyang che ati a ani le kan ta na thil tangkai dang enge kan soile ang rin oma chuan ati a dangna la chuan idu apiang le vanlam thil emo leilam thil emo tharau lam thu emo pathian lam thu emo thil ser le ser lo lam thu emo thil lo om to emo thil lo la thleng tur emo ram dang chanchin emo mani ram chanchin emo kantana tangkai tura piang ka soi ange ati a chuti chuan rin oma chuan mak ati dewa Christiana lam chu apana chumi ma chuan Christiana chu asang devin akalani ahne na chuan zoite in kan chian hian thu awangam em vanram zong mi thatak ani phot ang ati a Christiana chuan nui chung deuh hian hemi ingai hlutte huam hian ama shalo mi chu atong thei ngot hian mi tam tak athlem thlu theyang ati a rin oma chuan chu nang chuan ishia elo ati a she om te e ama a in shat ai ma in kashafia zo kang chu Christiana chuan ati a rin oma chuan chuti chu mi eng ange ani mishil te khai ati a
Christian chuan a hming chu dang na la ani a kan khwa a om ani ishewe lo chu mak kati mange kati kan khwa a len wang ani don chu ati a rin oma chuan tu fapa nge ani a khoilai venga om nge ani ati a Christian chuan kam tra a fapa ani a kam tam venga om ani a hmel shet apiangin a hminga wang chuan kam tam venga om ani ti an hrazel ani ama zong kam thatak ani a aswal deuh po ani ati a rin oma chuan mi thatak ni oma alan hile ati a Christian chuan ama hrachiang lo ti tan zong tha om takin alanga a hria ti tan ero chuan a thalem lo ani tha om takin alang itia chuan milem ziak tu milem ral khata tanga ena moi tak a hmuna ena moi si lo mi sha chwa ti re kati ati a rin oma chuan a inui e mai itifiam ani om mange ati a Christian chuan nui ma ila chutianga fiam thu thalo le diklo taka mi chungchang thu soi pathianin na oi hleinem achan chin ka han shil fia le zwalang che hemi hi zongin mitin apola thuka changa soi puya tuna inena asoi ang bok khan zumuna po omsela asoyang arui le atong tam maya athin lunga le a ina te ati ti ya reng te sa khothu chu a cheng tak tak lo ani asoi zong zong chu aleya chau a om ani sa khothu asoi te hi bengcheng mai ani ati a rin oma chuan chuti ani mo chuti ani chuan milo bum le der to zok zuknia ati a bum to te ange nangma po in chu chu ishelom ni an soya anti si lo ti thu fing shereng ro thil ti theina a lo chuan thuwa mai pathian rama om si lova tong trai te simna te le pian tharna te chu asoya nima sila engama chu a si lo asoya mai chau chu a hria tani an chung zinga po chuan ka om to a an in chung khura om dan le ram danga om dan po ka hre to a ka thu soi chu chiang takin a dik ti ka hria ani an ina chuan sa khodan reng reng a om lo tong trai te swal sim chin chhia na te reng reng a om lo ani ai chuan ran te po in pathian rong an bol thazo kani a hria apiang in mi bol hlo le za pui om man ti theu ani a om na khwa a mi to chuan tu ma in tha po in an belo minaran ama hria te chuan ram danga a tha a ama om na khwa a chuan ram huai ang ani an ti thin ani a chung te po in chu tiang chu ani ti an hria a mi vin tak ani a mi hau po mang tak ani a chia lo te po engma lova hau mai mai thina adim doi dan reng reng an thiam theilo a hne na na tho po mi abum fo thina ni an ti abum theina ang apiangin bum adu thina ni ama anga om turina fa te po azir tira doi dewa anom chuan mi ale mi fing lo ho ati mai thin mi mule sha ta reng reng chuan an ma ni chu fak ngai lo aswal wangin mi tam tak aditlu to ti ka sha ani pathianin adal lo phei chuan mi tam tak chana ala thlenin karinge ama chu ka sha iti awang maya ring zong kanilova pathian thu oi mi ten midang chanchin an soidan tur anga isoi awangin oi kanizoke I huat awanga heng thu hi isoi ani karing lo isoi ang tak chuan a om awanga ni ati a tin Christian chuan keipo ama in lo hre to lo ila chu tuna nangin irin ang bok hian ka ringang chu sa khodu lo mi te ka mai atanga heng thu te hi hria ni phei ila chu miswal te hian mi tha te hi an hek mai mai thin ani kati mai ome nima sela heng thil zong zonga hian keima nge in adik lo ti ka hre chhuak ani chu changlova po mi tha te chuan an za pui china chana le phungchanga po an siam du lo ani ama an shat nu chuan a minglam ngot po in an thin na ul thin ani ati a rin oma chuan tuna chuan a soya soile ati a ti chuain ang lo top mai ti ka hrita tun huna po adang lamdan ka chut to thinang ati a Christian chuan thil hrang dai ani reng ani tharau le taksa ain hrang angin ain hrang ani tharau tel lo chuan taksa hi mi thiruang ang chau ani a chutiang bokin soi mai chu ti a om si lo chuan mi thiruang ang chau bokani sa khobiak dan bulpui ber chu ti a ti ani a pathian le pa min mu a sa khobiak dan thiang hlim le swal tel lo chu hei hi ani fasha le mei thai ti an shom la ya kan le khovel bol lo kai lova in siam thin hi ani dang na la chuan chutiang reng in angai lova
soile ngai thla ngot hi pathian thuring ni na emo ati a chutianga ati chuan ama le ama alo in bumta ani ngai thlak chu thlai chi tu ang chau ani a thu soi chuan rilruwa ara tak tak nge tak tak lo ti a hriat fia tir theilo nikin nia chuan mitin an thil ti ang zelin an rel sakang ti kan ring tur ani iom timain an zot lovanga ti tu nge ini asoya soi mai mi ti ani zokanga an thil ti ang zelin an rel sakang khovel to phun tur chu bu seng nen te khinani bu seng hun chuan a seng tu te chuan bu min tha chau lo chu engma an du lo ti hria ani nima sila heng ti hi chumini tan chuan dangna la thu chu apoimo lo zia entir nan che ka soi mai ani e ati a rin oma chuan mosian sathiang lim thu a soi kha he hian min sha chwa tir hle mai a chutiang ran chu tin kak nei mi ani a air chwa chu a thial bok thin tin kak ngot po ani lova ir chwa thial mi ngot po ani lo sazupuin a ir chwa a thiala nima sela atin akak lo awangin athiang hlim lo ani dangna la po hi chutiang tak chu ani chu a ir chwa chu a thiala finna chu a zonga thu te chu a thiala nima sela atin akak lo miswal te kong a hoisan bok khek lova uile savom ke ang mai aneya chu wangin athiang hlim lo ani ati a Christiana chuan pathian lekhabu thu isoi ani a keipo in ka han bel cha ve ange pola chuan mi then khat midang nal em thumoi taka soi theite nima sela dari le darben thekri mai avo a tin mundanga chuan thil nung lo ri nei si avo a thil nung lo chu rin na tak nei lo le chanchin tha nei lo hi an ni thumoi tak le rimoi takin pathian vantir ko te angin soi theima sela an rama nun nei tu te zinga chuan an tel top lowang ati a tin rin oma chuan atira po khan a thian ni zong ka du chia lova tuna lek phei chuan aninin kaningta ama ka then theina turin engtin nge ka ti ang le ati a Christiana chuan ka thu oila ka hrilang che hian tiro khai chuti chuan pathianin aril ru ati danglam ngal lo chuan ama point aning thuayang che ati a ani engtia ti tur nge ni ang ati a Christiana chuan ane na vakal langin sa khobiak dan thu khau takin fasoila chung thil te chu a in lama avon fel le fel lo te fia takin vazo dro ati a chuti chuan rin oma chuan dangna la chu awa pan le a engtin ngei om tak awati a dangna la chuan kaladame kalome thu soi dun tareng ila chu tamfe kan soi man to tura ati a idu chuan i soi dun le ang miang tin kan thu soi tur chu hetiang thu hi ni ro se engtin nge ni pathian chan him na ro pui tak chu mihring ril ruwa a in sha chhuat tir ti hi ati a dangna la chuan kan soi tur chu thil ti theina ani don chu thu soi om takani a soi vel po kanuam sar mai a toy zongin ka han chang mayang chia pakhat na chuan pathian khongai na mihring ril ruwa om chuan sual awangin na satakin a tha tir thin tin a pahnih na chu rin oma chuan ngoi te ri a pakhat zo ka chau chu ingai to te ri ang ril ru in ama in sual huat atum tur ani iti zok tur ni in karinge ati a dangna la chuan sual awanga tra le sual huat chu enge adang lamna ati a rin oma chuan na satakin adang lam ani mi sual awangin a trap thei nima sela sual chu an holo theya mi tha le mi fel chu an hozok theiani pulpita te sual awanga trap mi tam tak ka hreto a nima sela an rilru chu an ti ti ya le an in lama tengot a cheng si a Josepha pi chu thiang hlim tak ni omin oring takin awa nima sela Josepha laka chuan thil thiang hlim lo tak ti atum si nu in an fa te chu an suale ti thin ma sela an mal chunga an choya an fop si thinang hian mi then khat chuan sual hi deu chung si in an du viau si ani ati a dangna la chuan dot i soi ani ati a rin oma chuan dote su e thudik tak ka soi zo kani ani le enge ni rilruwa khongai na thil ti mu chhuana thil pahni iti chu ati a chanchin tha thil maksha na hi dangna la chuan ati a rin oma chuan hemi chin chiana hi ama saber turani nima sila hemi hi ama sa emo anu hnunga emo lo omma sila adik lo reng ani
chanchin tha thil mak ro pui chu na sa takin a hre theia nima sela ril ruwa khongai na thil chu a om lo thei ani mi in hriat na zong zong nei ma sela engma ala nei lo thei pathian fa po ani chuang hek lo iswa na zirtir te hne na heng thil te hi in sha em tia azo an nin sha e an ti lai khan ani chuan heng te hi in ti chuan in eng a thaw lang ati kha an hriat awangin an eng a thaw lang ati lova atia an ti in an eng a thaw lang ati zawk ani hriat na ngot chu ti lova om si alalpa du zong chu a hre renga ati si lo mi in van tir ko tluk lai in a hre theia nima sela Christian ni chuang kher lo thei chu wangi thu soi chu atik lo ani hriat na hian midang na le chapo te chu ati loma pathian ero chu thil te in ati loma ni hriat na nei hau lo phei zongin rilru pu a tha thei lova chu wangin hriat na chu kong tam taka om thil mai mai hriat na oma rin na le hmangai na le khongai na hriat na om boka chu chuan mihring rilruwa pathian du zawng a hriat tir ani hriat na mai mai chu kam tam na ani a rin na khongai na le hmangai na hriat na lo chuan Christian tak tak chu alung ni thei lo ani hriat na min pela idan chu ka vongang tin karil ru zong zong in ka ngai tu ang ti ani ati a dang na la chuan idole ta hei hi hriat fia le zual na ani love ati a tin rin om ma chuan ani le khongai na thil ti hi eng tin nge a chhuwa ti chin chhia na dang soi le ro le ati a dang na la chuan soi to love kan in ngei don love ati a ani i soi don lo chuan ke talin soi ila arim don lom ni rin om ma chuan ati a dang na la chuan i soi du a thu niang chu ati a ti chuan rin om ma chuan khongai na thil ti chu a chang tu emo alo thlir tu te hriata ama in alang chuak thin ani tu po khongai na chang tu hne na chuan hetiang hian alo lang chuak thin a swal na anung chang ten om zia hria tira rin lo na swal zia te hria tira chumi rin na chu anei lova iswa Krista rin na awanga pathian za ngai na hmu lo chuan shem huna kal ngei turani ti te in sha chho tir thin chung thil te chu thil ti swal lungai thlak zia le za thlak zia te a hria tir thin tin chung lo po chu khovel chandam tu chu hria tir na ama zui tlat tru zia te a hria tira tin ama zuina chuan ril tram le tui hal tuar na te a tru zia le chungang tuar te tan chuan thutiam om ti te a hria tir ani arin na tlem le tam zia ang zelin alom na te athlamwan na te thiang lim du na te ama hriat chian na deuh deuh te arong abol na te chu om ani ama in alang chhuak katina in hei hi khongai na thil ti ani an hramang thin lo aswal na le a hriat dik lo na in a hrai bo thin ani chu wang in hemi hi mi in anei chuan khongai na thil ti ani ti an hriat ma in thil ngai to tur om ani mi then khat te hne na chuan hetiang in alang ani Krista an ring ti an tilang phot ani tin aduta chuan nung chang thiang hlim put thu te ti thiang hlim soi te le chung ko von thiang hlim thu te swal huat tur ani zia te an tilang thin chutiang mi chuan thiang hlim na hi an choi sang hle maya amai ro chu mi vervek te anga asuya soi mai lovin rin na le khongai na le ti tak zatin an ti zok thin khaile kapu tuna khongai na tho le alo lan chwa dan ka soi chu adik lo na isha chuan soila ishat lo ero chuan adot tu ka soi le zel ange ati a dang na la chuan tuna zong ka soi don love soi le la ka lo ngai thla zo ka nge ati a rin oma chuan hemi thu shilfia na hi i bei to in i hreto ngaiem inung chang le thu soi te in i zom ngaiem isa khobia khi tongka mai in nge i biak thudik le thil ti in hemi thu hi mi chan itum chuan chiang taka ishat le pathianin adik ati tur ang lo liam chuan soi suang che ishat na in ashat tir lo che chu soi bok suang che lalpa in afak lova mani in fak mai chu engma ani si lova chu lo renga po ma ni then om khoveng te hriat adik hau si lova chutin khatin ka om ti mai chu swal na satak ani bok ani ati a chuti chuan dang na la chu alo zak tran ta a mai ti alo sen ta op maya nima sela ein thup sham shama hetiang hian a chang ta a
tuna hian chia le tha hria na le pathian hria thu isoi ani a alaka thiam chan le chan lo dan thu po isoya hetiang zo hi kalo be sei lova chan po ka chang lowang che hetiang hian min zot fo don nge emo ani oma bizol fo don ma la hetianga ka chunga thunei tu ini hi ka du lo thei ani engwangin nge hetiang thu hi mi zo mi hrilte ati a rin oma chuan thu soi du mi le engma ngai tu amang lo mi ni a mi soi ka hria che awangin chumi lova po chuan dik takin ka han soi anga thu soi mai hi sa khwa a nei mi ini ti ka hria ani Christian te zinga chuan dal tu na satak ini a I thu soi chuan mi ati kholova I che dan swal awang hian mi tam tak an tlu to bokani mi tam tak chiat lo om takin an om ani Isa khwa dan te le zuhmun le thilbol hlo ti ichin te chian swal pola thu thalo le dot soi ichin zong te hi ala lang fia vek mayang no chi zuar chungchang thuwa thu fing an siam meichia zong ti mual phau tu ani an ti ang hi ini chutiang bok chuan pathian thu oi zong ti mual phau tu ini an ti thin chi ani ati a dangna la chuan hetiang te hi thu soi dan ani a mi ka soi se le itiveya mithin chetak ini hi thu soi pui tlak po ini lo hi dam takin omro khai ati a akal san ta a chudi chuan Christian a chuwa thian pa hne na chuan han kala a hne na a heti ang ka ti reng kha I thu soi le a om dan chu in rem theilowang anung chang siam that ai chuan kalsan che adu zo kang ka soi ang nge in akal tak mai kha du le kal ro se tu ma tan apoi love ama tan chau apoi zo kang omreng sela ke ni talin kan kalsan tho om si a ama in min kalsan ta a thahle alom omreng zongin a om dan kha asimang ti ni heklo min ti bor bang ting mai ani ang chu lo renga po tir ko pakhat chuan chutiang mi chu kalsan ro u ati kha ati a tin rin oma chuan a hne na tlem tala thu kalo soi chu lom om ka ti hle mai ngai po alaron ngai to chuak thiam ma na a hne na chuan fia takin ka soi ani a aboral po in kaswal ani lo reng to maya alaka ka thiang ani ati a hne na fia taka thu isoi kha iti tha em mai tun lain chutianga rin om taka ti chu a om lo awangin mitam takin sa khopiak dan chu anti kholo thin ani an biak dan thu mai le thu soi mai nan bia a khovel anti buai em a Christian sa khwa anti kholova pathian thu oi tak te chu anti lungai thinani iti ang tak hian mitinin ti theu sela ka du ani chuti chuan an sa khodan chuan sa khodan dik tak atom puyanga chuti ani lo vek le mithiang hlim te hi an pol ngam lo ang Christian a chuan ati a rin oma chuan atira kha chuan dangna la khan huai takin thu asoya mi zong hi le thlak atuma nima sela rei lo te ya alo choi le tamai ani ati a chuti chuan kalkonga an thil mu te chu soidun chung zelin an kala chu an kalna chu thale ram ani si a an chaw hle turani thale ram an kal chuak lek to a chuti lai chuan an han hoi kira mi pakhat an ma ni ron zuin an mu a ama po chu an hria a unau pa hne na chuan rin oma chuan so da local so tunge mo chu ni le ati a azota tin Christian na chuan a han enve a o ka thian thatak pathian thu hril tu ani so ati a rin oma chuan keipo ka thian thatak ani bokasin ama so asin kongkhara kala mitir tu chu ati a chuti chuan pathian thu hril tu chuan an hnen chu lo thlenga chibai ron buka in hna thlamuan na omro se unau du takte u nangma ni pui thin tu te chunga po ombok ro se ati a Christian chuan kan lom em a che pathian thu hril tu du tak email ka hmu hian chatuana nunna ka nei theina tura ingil nei na le in ti ha zia ka hre chuak thin ani ati a rin oma po chuan kan lom em a che o pathian thu hril tu tha keini van ramzong mi tan hian imi pol hi awathak hlel om tak em ati a tin pathian thu hril tu chuan chante u kanin then tak achin kha engtin nge in om le engtin nge in to a engtin nge in ti ati a chuti chuan Christian le rin oma chuan kalkonga an thil mu le an chunga thil lo thleng zong chu an hril veka chumi hmun chu thlen a har sa zia le an lo thlen tak dan chu an hril veka
pathian thu hril tu a chuan kalawm ngot mai boina in to awang le hriawm in to awangin kalawm ani lova in ngam zel awangin kalawm ani zawk e in chauh zia te pawh pawisa lova voin thlenga in tih zawm peih zel awang hian kalawm ani keima chunga le nangmah ni chunga kalawm ani kein katua nangnin in ata chuti chuan atu tu le atu an lawm dun ni chu ala thlengang in thla da lo chuan a hun taka chuan in la seng dawn si a lan lukhum che thei lo chu in hma a om chuti chuan tlan ro u in chan theina turin mi then khat te chumi lan lukhum la tur chuan an tlana thui tak an thleng to a midang an lo kala an ron la khal le mai thin ani chu wangin nget takin cheltlat ula tuma lak tir su ram huai thlem na chu in langam zo ri lova swal do turin thina khopin in la beilo vanram in hma a om chu shereng ula thil in mu theilo chu ring tlat ro hemi khovela thil reng reng hi pakhat ma inril ruwa lua tir su tin inril ruwa om dan chu thatakin en ro thil azonga mi bum mang le thalo ber ani si a in mel chu meilung angin omti ro van le leya thil ti theina chu in lama tang ani e ati a chuti chuan christian a chuan a fuina awang chuan lom thu a shila tin an kalna a an tan atangkai tur thudang soi atan ala du ta chewa ama chu pathian thu hriltu ani awangin an chunga thil lo thleng tur le an ngam dan tur te a hril thei an ring ani chu rinama po chuan a rem ti zong tak alo ni ve a chuti chuan pathian thu hril tu a chuan a soi le ta a ka fapa te u chanchin tha thudik tak vanrama lu turin hriawm tam tak in tuar ani ti hi in hreto a tin khotina chuan kolbun na le lungai na in tok to a chu wangin chutiang te tok lo chuan kalzel in beisei tur ani love chutiang thil te chu in chunga a thlen po a thleng to reng boka adang po ala thleng le thuayang tuna hian thle ram chu in kal chuak lek to a ti chuan in ma khwa chu in thleng thuai to ang chu khwa chuan melma tam tak in to kanga an manang cheu ati po anti hlum cheu ani theye in thurin awang hian atu zok emotal chu in thiang nima sela thi thlengin rin omin omro tin lalpan no na lukhum ape ang cheu tu po chu ta thi chu na tak tuara sar thi nima sela midang ti ai chuan anuam zokang vanram chu a thlen ma don awang chau ani lova midangin hriawm tam tak an tuar tur chu apum pel don wang ani tin khwa in han thlen hun chuan heng ka thu soi te hi adik ti in hria anga in chan hi mi han hrerengang cheu mi pa takin om ula thil tha ti in thlarau chu pathian siam turin om tak hne na chuan koltirang cheu ati a